ole ngai thatu te chibai le ve kule man lai hian thingtlang khunuam tak mai pakhat ram ngodur khup mai le tlang sang le moi tak tak mai ten an hual vel hi a oma chu khuwa chuan mei chano pang fel le ngil nei tak mai lili hi a oma naute ani laya apa in bora chan to wang chuan anu nen chau chuan cheng dunin anu fa chuan an re thei dun hle ni lili chu mei chano pang mai lani ma se a fel e ma wang le angil nei e ma wang te a kumphu lawa a thorim na le a taimak na te wang chuan an khuwa mi te sia chu a hloin mi te chuan an ngai na em vekani lili nu chuan an nu fa an e khop te chu tho chwa ve nge tumin ni tin ha tak le rim takin na a thok thina lili chuan anu chu a khongai thei hle a chu wangin a thei to pi na nu chu a chan pui ve thina a kumrual puite mei chano pangdang te chu thian te nen in fiama khola ya te anum vel mai mai lai chuan ani ero chu anu chan puin alo buai ve thin hle ni amai ro chu anu nen chuan an kho sak chu har sa in re thei hle ma se lili chu be zeina akhat Naupang hi ani rewa an ri thei na wang te mi nei ang an nei ve phak lawa wang te le e tur tui nai te po e tur nei ve lo ma se an din huna chuan alung oi thiam ema amai ro chu anu nen chuan eng ting ni mo chuan nuam deuh zu ka an la khosak ve thei te be se in a thei to pin a ti thei piang chu a thok ve char thin ani ni khat chu lili chu ram hnuaya thing tua tur te la turin ama chuan a kala ram hnuaya va thlen chuan ok thingkung lian em mai hnuaya hian pitar pathum ten bu pol mangala an lo kai lai hi awa muta a lakaina khola bu pol ang kaisa te chu ni engin tui fim tak mai azuk chuna alo eng tleser ang mai hian an moin an tlesar maya lili chuan ama in chutiang thil chu ala mungai reng lawa wang chuan makati in mu nom ha ti hle a chiang le zwa zo ka va ena cha ka wang chuan awa pan hnai le ta sheta ma se chumi te chu a mel shiat an ni lawa wang chuan klem chuan hlona le nuam ti lo na chu anei ve dewa chu wangin a han tim le deuh don na chuti lai chuan pitar pathum te singa pakha chuan lili chu ron mu fu ve in mami helai hmuna hian local ve ta che engma hlau tur om lawania kan tina don reng hlei nem che ke ni hi lakaihtu ve mai kan ni lum ti in ngil nei mel tak mai le nial om taka lo nui deuh sang chungin alo bia a atira chuan lili chu tlema tim deuhin avakal hnai ngal mai ngam lawa ma che chung thil te chu hria chian achak em awang chuan malampan chuan a hankal ta a chuta chuan pitar jinga pakhat finmel em mai le upan mel tu tak mai chu lo tong chuak ve le in lili nena chuan mami imela chang chuan mi fel tak ini ti ka she thei ani mingil nei le taima tak mai midang te po chanpui thin tu ma che chanpui na mamo ve ngoi tu ini la ding ka sia eng thil nge mamo inei le min han ril te alo ti ve le a pitar te in chutia a han soita ka chuan lili chuan aril ruwa alo chuang tua then zung te chu a han ngai tua chuaka anu ina ta na rim tak le ha taka na athuk lai te chu amitla chuan lo langin pitar ne na chuan kanu ha dam jok le nuam joka omtir ve the hi ka chak to ta ka zet ani kanu nuam se taka ka siam ve the huna chuan thlamwang takin ka ve the tu ang ti in asoita a chuta chuan pitar pathum na chuan lili chu ngun taka lo en chung le ngai tua muk mel tak mai hian heti hian asoita a ole ani chuan
ke manin kan champui don che ni a ma se hei ero isya ringa anga yang mal som na le vane na idon tur te chu idon hona chuan mi ten engtia ine nge an zo che ni po in ine na chan le ine dan chu tu ma hne na isoi chuang mi a tur ani lawang ilo soi chuak pal hlau ani chuan I chunga vane na zong zong te chu chuble chilin alo bong ngal vek don ani ti in a soi ta a chutia pitar te in a han soi chuan lili chu a phur em awang le a hlim em awang chuan alung phu chu arang hle a pitar te hne na chuan a soi anga ati tur thu chu a soi ve ta ni pitar te chuan lili chu mui thal hi pe in a hne na chuan hei hi mui thal naran mai ani lawa he mui thal mang hian bu pol te chu rang ka chaka an lo chang zel don ani ma se phim khur takin I mang don ani a chuan kan thu soi te kha shereng bokang che ti in a shila pitar pathum te hne na changa thilpek hlutak mai aduna wang chuan lili chu alom hle a an hne na chuan lom thu a soi nu in anin lampanin lim tak le phur em in atlan hong tanghalani anin tereu te mai a han thlen le chuan lili chu limna in aril ru chu alwa khata ti chuan bu pole engemaw za chu la khomin dokan chunga ada a chu pitar te ten an thilpek mang chuan a han kai ta a chuta chuan thilmak tak mai hi lo thlengin bu pol te chu rang ka chaka chuan an lo chang ta tak taka lili chu a hlimin a phur hle a tuna chuan anu nen chuan re thei taka anom angai le do don lawani ti a hria a chu wangin bu pol te chu la khom bele zelin atuka bazara vashal khoplo lo turin bu pol te chu rang ka chaka chuan a siam ta zelani chumi zana chuan na a tho char charawang chuan amumia alawa ma se anu nen an re theina te lakian ani do don ani ti te a han ngai twa chuan a hlim em mai thunga jing alo ni a khuwa te alo war vel vele chuan bazara vakalin tlereu zuar tu hne na rang ka chak te chu avashal ta ni lili rang ka chak te chu a that em awang chuan tlereu zuar tu chuan to takin alo le saka lili chuan anu ne na anei turte an thom tolum turte alei wa ka chuan anu thilpek tur thilpek thatak mai chu alei tel thei bokani ti chuan lili chu a thil le te nen chuan lim takin anin lampan chuan a hong ta a anu hne na a thil le te han entir hlan chu a ngak lel tu em a anu hlim tur zia te angai twa chuan a phur to hle ni lakaihtu pitar pathum ten an thilpek hlutak mai awang chuan lili le anu chu tuna chuan nuam sa zokin an lo nung ve thei ta a anin bu chu limna nui ri in alo khata thlasi khobo tak noya bo chuan anin chung lum nuam em mai le an rizai lum nuam tak mai noya chuan nuam takin an muhil ve thei to ni lili chuan pitar pathum lakaihtu te hne na alo intiam tuang chuan chu thil chu eng tiang ani nge ani le engwanga an kho sak lo zia omtangi ni ti chu tu hne na ma chuan a soi chuak ngai mi alawa amai ro chu lili chuan chu thuruk chu mi tu ma hne na soi chuak mi alo ma che bazara rang ka chak la zai avashal reng thina wang le annu fa a an kho sak alo pa ngai tak em awang chuan mi te chuan a chan chin chu an lo ngai ven tran ta a chulal rama an lal ber po chuan lo je ve in ama chu midwan tak mai hi ani boka lili te an lo hau sak tak chan te rang ka chak la zai ane dan te chu shiat fia adu wangin lili chu lalina a ko tir ta ni an lal rama lal ber me mutura hankal chu lili chuan a hupurin alo hlau deuh hle maya ma se adu emo ndu lo emo
lal thu pek chu eng ti kong ma a hnial thei ani lo awang chuan hria chung chungin lalina chuan akal ta a lal ma a han din hnuwa phe chuan azam na sa em maya lal chuan ngun taka lo enin lili hena chuan nang ang me chano pang je thei tak mai hian eng tin nge ni tin deuh tho mai rang ka chak la zai ti kha i nei the a chan chiang takin min shil nge turani alo ti a an lal chu a hlau em awang chuan an hena chuan thudik tak han zui mai chu a han tung deuh zo mana ma che pitar pathum te ne na a in tiam na te kha rang taka ngai twa chuak le nga lin thudik chu a zui chuak thei talawa lal a han en chuan thudik tak a zui lawani chuan a chunga chuan a thinrim hle do na ni ti a shebok chi ti chuan okhur beu mai le zam em chung chuan lakai hi ka thiam thila ani wang ani e engma chandang a omlo ti in lal hena chuan a zui ta ringot maya ma che lal chuan a thu soi chu lo oi sanghal mai lawin fin fia nge adu ta a ti chuan lili hena chuan chu tiang chu thilom dan ani chuan zanina in sanga ilo kalanga chu ta chuan lakai na mangin bu pol te ikayanga chuan rang ka chaka chuan i chan tir turani chu tiang chuan i tilawani vai chuan inun na in atwar nge yang ti in avauta a lili chu du thlang thei ani lo awang chuan lal thu pek ang chuan ti in sanga chuan ama chau chuan a tarana ti chuan lal chuan bu pol te chu aranda khom kirta a chung chu lili chuan pitar te ten an pek lakai namhang chuan alo kai ta chara rang ka chak tam taka chuan a siam chuak ta a jing khuwa alo war meu chuan a umna pindan pumpui mai chu rang ka chak la zai chuan alo khat vek to ni khuwa alo war vel nuwa chuan lili chuan rang ka chak la zai te chu a siam chuak thei tak takem ti en fia turin lal chu in sanga chuan arun kalta a pindan pumpui maya chuan rang ka chak la zai tam tak mai alo thur mai a han mu chuan makati in a phur hle boka aduam na te chu lo pung deuh zelin lili hena chuan rang ka chak la zai te chu chumile ta tam chu siam chuak le turin a shil ta ni lili chuan a pe lawemo lal thu pek chu atan hial the ani miaw lo wang chuan chumini nileng le zan khwa chuan bu pol tam em mai te chu rang ka chak la zaya chuan a chiam le ta chara zan ni lai mai a tlai war do wang chuan amuta chuakin a chaw to em mai boka ma che chol du hle ma che lal chu a hlo em wang chuan ama thuin alo chol ngot ngam si lawani lili chu alunga in amang ang chan ta hle maya lal chuan du tok chin ani don lawani ti a she thiama tuna chuan athil ti theina wang chuan lal sala atang reng tu ni ti ain sha a anu kyanga thlamuang takle jil ru zalen taka umle the chu athil chang berani a lungai takin ami tui chu alo luang ngia ya jing khuwa alo war nuwa chuan lal chu lili na thote en via turin in sanga chuan arun kal le ta a rang ka chak la zai tam em mai arun mule nuwa bo chuan du tok le chuang lawin lili chu ai tam jok chiam chuak le zel turin thu ala pele ta zela lal chu a hlau em awang le a thu pek te a hnial the chi lawa wang chuan lili chuan lal soyang chuan bu pol tam em mai chu rang ka chak la zaya chuan a siam chun zom le ta chara tuna chuan a chaw tak zet to a thei to pin a chak na zong chum khomin han be le sham ma se hun re tak a thin reng to don lawani ti ain sia a ami thla chuan anin nuam tak mai le anu te chu lo langin anu ngai em awang chuan lung che takin ama te chau chuan achap tamai ni ma che lili chu me cheno pang fing le ngil nei tak mai thil engkim mai a eng zunga clear tla thin mi ani wang chuan
chu tiang chuan han lungai biao man ma chi adil ru chung ril takai ro chuan thileng kim chu ala thatle vek chu abe sei thlata anlal duam tak laka tang chuan ala zalen le nge chu be sein ama chu be dong lo tu le lungai lu tuk lo tu rin ain fuile ta sau savani chumi jana chuan bu pol zong zong te awaya rang ka chakla zaya achan kir zo vek nuwa chuan lili chuan aum dan chu ron dang lam riau hian asia a lakaihtu pitar pathum ten mui thal an pe magic thil ti theina nei mai ba ka chuan ama apo chuan thil ti theina danglam tak mai a hwa chen na wangle be se na nung ani reng wang chuan alo omani thi a she thiam ta a tuna chuan ajil rushi omna le aphur ri tak mai po chu lakian ang huai alo ni ta a lal chu alo kal le huna po wai sen taka lo ma chon the nge chu a in ring ani chumi tu jinga chuan khuwa alo war fel nuwa chuan lal chu lili na thote en dikle tur chuan insanga chuan aron kal le ta a lili in rang ka chakla zai ama aya tamzuk dai mai alo siam chuak le ta ni ti aron mo chuan alum em a ama ero chu adu amna chuan top chin lem ala nei the ta chuang lawa lili ne na chuan rang ka chakla zai chu tuna asiam chu let aya tam chu siam chuak le turin thu ala pe zui le ta shamani ama ero chu tuna chuan lili chu maktaka huai sen na athuam ani to wang chuan lal chu alo hlau to big mi alawa lal ne na chuan lal ber ithu pek angin rang ka chakla zai chu tuna chuan ka siam chuang nem ta bokalom chu wangin tuna chuan ai tam hi idu belle ni po in nang man ti dan tur kong dam ve to mai ro ke chuan ka ti sak thei to lo che ni alo ti ve ta tlat maya atira chuan chu me chenau pang treu te mai in athu pe kalo hial ngama wang chuan lal chu athin urna samaya ma che lili hwa chen na le atai mak na te arin omna le achel na te chuan aril ru chu a ne le ta zoka aduam na in lili chu ril ru shi om le mangang em in alo siam rengani ti te chu tuna chuan alo she thiam ve ta a chu wang chuan lili ne na chuan azalen to thu shilin anu ne na a ho thei to thu a sui ta ni lili chu anin lama a ho le thei ta ka wang chuan alom hle a anu kya nga chuan lim tak le thamwang takin awom le thei ta a pitar pathum ten an thil pek lu tak mai chu an nu fatan chau chuan mang reng bik lovin an khu a mi de thei zuk te le tran pui ngai asia da piang te chu tran pui nan a mang ta zela lili ngil ne na zara chuan chu khu a mi de thei tak tak mai te chuan tu na chuan e tur tui nai tak tak te le silfian tha zuk te an lo nei ve thei ta ni hun engemaw chen nuwa chuan lili ne na chuan lakaihtu pitar pathum te kha lo in lan le in lili ne na chuan magic thil ti theina chu an hui thal pe ka chau khan ne lovin tuna chuan lili e hwai chen na le angil ne na te be se na ani tlat reng te wang chuan ama chuan theina ro pui tak mai lo omin lal duam tak mai laka tang po in alo zalen pha ta ni ti te an ron shil ta a lili chu an mang chan hu in an ral zui tar ria ya chumi nuwa chuan lili muwa chuan an lo in lan le to ngai mi alawani tu ta tang chuan lili chu anu nen chuan lim tak le thlamuang takin an om ta zela an nu fa chuan an hlim dun em a rang ka chakla za siam chua the na an nei wang chau ni lovin huai sen na dik le ngil ne na te be se na nung te englai pu a an thinlunga chuan an ne reng wang zo kani hausak na dik tak zok chu kan thil nei tamlam le poisa kan nga lama te ni lovin kan ril ruput mang zo ka hian a oma eng din huna po dingela kan nei tok le kan din huna te lung oi dan kan thiama englai pu a be se na nung kan nei reng ani chuan limna na satak hausak na le poisa tam takina alei the lo chu
nun hau satak chu kan lo nei thei jok do na ni apoi mober chu I chuan nei tu ni hi ani a kan ni ti nun te I chuan nen kan mana ama kan chia athu pek te kan zoma ni chuan lung oina le thlamuan na lom na kan nei zel do na ni tuna chuan pathian thui ilo ngai thlang u FSC bunga na chang khat na le chang ni na thu hi kan chia range chuti chuan afadu tak te angin pathian omdan la tu te ni ro u tin Christian ahmangai chewa rim tuya tan pathian ne na thil hlana le in thoina a kan aya ain pe kang bok khan mangai na a om ro u pathian fani kan du ni chuan ni tin athu pek te zom le adu anga kan nun man hi kan ti turani a engthil po ti du ni la mi tu mai in min lo mulo ma si he thili ka ti ni chuan pathian alu mangem pathian du zong ani em ti ngai twa chungin pathian tri takin kan nun te I mang zel thinang u